Hmasa in ka channel lo en thin tute zavai chunga lawmthu ka sawi a, tun tum chu Pu Marina nana Facebook a a thil post te kan lo en ho leh dawn a, rilru na khawp mai a, Pu Marina te nupa hian rilru na hle a, chutih rual chuanin Pu Marina Facebook account te kan han en a, kan han check hianin Emma-i hi a fanu chhuan vawr ti mai ila fate theuh theuh ah chuan a innghahna em em leh engkim mah nu leh pa ina a innghahna tak tak a ni tih hi hriat a, Tianga tun ang dinhmun an han tawng te pawh hi Pu Marina te nupa pawn la in a tawm khawp mai. Nu leh pa rilru ang zawn a thlir sak chuan chutih rual chuan in papui te pawh an hlim hle mai a, an video te pawh thar te pawh rawn chhuak leh a. Chutih rual chuanin Pu Marina na Facebook a a post en hona te kan lo nei dawn a ni. Thu a post a, hei hi hriatthiam theih uar uar mai a, engpawh nise kan chhiar ange aw. Thudik chuan lam tang a mamawh lova, zung a nei tlat avangin rah beihin awm mah se, a rawn ding chhuak leh thin. A chhia zawng zawng an phurh tir thin, mihring nunah hian hausakna ruk a awm fo. Dik chunga tawrh hian engthawlna ruk a pai a, mite hrehawmna hmuh thiam tura enfiah peihte nun hi nun tak tak a ni fo. Ral leh lam atanga thil thlir aiin a hmuna Finfiah hian belhchian a dawl zawk a. Mahni hriat chian loh zel din thubawl pui vak vak thin te hnen atang hian thufing beisei tur a vang khawp. Social media ah hian ui ke tang chiau mai mai thin. Thukal lam leh haw lam zir chiang si lo an zi hut hut. Hei hi hringnun a ni miau a, hringnun famkim lo chu a rawn ti a ni. Hemi chu.